Awle, Kawtchhuah channel ah ka lo lawm leh theuh che u. Vawiin hi May ni 21, 2026 ni nga ni a ni a. Tun tuma kan video ah chuan Mickey Pazat a pa Pu Kawlila kum 37 mi chu an ram riahna a che sual palh hlauh mai a, thi a char a ni a. Hemi a ruang an zawn leh an hmuhna vel kan rawn ti lang dawn a. A bul atanga tawp thlengin min lo en sak vek dawn nia. Pu Mickey hi nupui fanau neiin Vairengte hmar veng, Khasi veng kan tih maiah khawsa an ni a. Ni 19 May 2026 thaw leh ni khan an phai lamah riak lutin an thianpa pakhat leh a nupui te nen an pathumin an riak a ni. Hei an tam khawp mai an haw then tawh zawk a vawiin hian tilai phai vai ho ni ngei tur a ni an tam khawp mai hei. Eh Puskil tunge welfare ah khan nangmahni kha si welfare ah khan chairman Violet leh Buyong Buyong chu vice chairman eh ani maw chairman ania hetah hian pu FK te Vairengte XVCP an thleng thla rang khawp mai kan khawtlang hruaitu te. An fak awm thin e. Heti laiin police te pawh an lo thleng thla tawh a nih hi a pu Sangte te ho. Heti lai hian Marveng branch secretary Pu Mapuia te an lo awm a heti lai hian Pu Mikia te VC1 VC member tuna Mikia kan mithi te bialtu hi ni tawh umm kan VC fel tak tak te ania hei an thleng thla hma khawp mai heti lai hian Sarzawla te ho pawh an lo thleng thla hma khawp mai ah branch hruaitu te heti lai Pu Zualtea umm Vairengte one VC member te an thleng thla hma thei khawp mai a nakinah remchang deuh hlek ah han hahdam deuh ila thu te pawh zawh ngai ni pu zawl te te ui maw he ti lai hian tukat te ho an awm a umm khasi lam welfare lampang he ti lai hian pu sang te te umm vairengte police ho an thleng thla rang khawp mai hei he ti lai hian a pu tlangval chhana te state veng branch yma secretary te an ni thleng thla hma hlawm khawp mai yma hruaitu te. Heta chhakah pawn awm a ni hei hi Mickey te thlam a ni em eee het umm heti lai hian umm heti lai hian pu Mickey Lalawmpuia Mama tih ten kan au a Pu Mickey tih ten kan au thin ni a hming tak hian kan au ngai vak lo a a hming pum pawh hi ka lo mang nghilh lek lek a min lo hrethiam dawn nia Pu Mickey tilai ah i hming pui pa Pu Mickey tho hi ah Mickey Pazat hi eng nge tilaiah hian engtia zuk kal nge nia eng nge boral dan a thih dan te a bo dan vel te hi hriat dan in nei em? Kan hriat dan chuan thlam thar hei tuna helai kan hmuh hi an mahni chhungkua an riah luh changa an riah ho na tura tin amah chauh a riah pawh a riahna tur bika a sak thar a ni a chu chu thawh tan ni khan an nupa in thlam thar ka luah dawn a. Zan hnih khat te chu min rawn riahpui ve la tiin an insawm a, chuan an nu nen an riak dun a ni awm e. Tin an thianpa Paul Venga mi tlangval Didina a tel ve bawk a ni pawh riak a thawhtan zan khan riak ho hman ina a ni a. Tichuan thawh leh ni tlai khan kuhva ten phun an huan an kuhva huanah tichuan kha an kuhva phun zo kha thlam lam an rawn pan a, tichuan nu bulah tui te lo lum la. Pa hna lawhna tur leh lawn te khan sap pah ange tih khan mau awmna lam tuna chhak lampang a huang kan hmuhna lam khi a pan chho kha a ni a. Chuan khaw thim hnu thleng kha la rawn let. tak loh vangin a nupui in an u pa ber an pa u Mikia u nih chu Pulinius a te ho te phone a tin Didina pawhin hmun hrang hrangah tikhan an thian te hmelhriat kha si unau te ho te pawh phone kual a tiang chuan helamah khaw chhung lama awm te pawh kha ti lamah an mang an em avang an lo chhuk tha turin an ti a tichuan a zan lah lah khan mi tlawm a engemaw ni tawkin an zawng chhun zawm a marawh chu hmuh tak lo vang khan kan sawi thui ta deuh a ni chu. Chu chu lawkin maw hemi a bo ni kha engtik ni leh Hun vel nge in hre thei mai em? Tun thaw leh ni kha ni e. Tun thaw leh ni tai. Dar thum leh a chan ve bawr vel a nih hmel e. An sawi danin chumi mau sat tura a kal chu. A nih chu nih chu. Chuan a bo zan thaw leh zan chuan an zawng a. An tawp an chhuah a, tlaivar thakin an zawng a, an hmu lo va. Chuan tuk ah khan YMA YMA lam te pawh la hrilh chiah lovin welfare lamin khawnge ni vawiin chu nilengin in zawng leh reng reng teng tih khan ruahmanna ten an siam a tichuan nilengin an zawng a an hmu ta lo va tichuan YMA leh VC te nen ruahmanna siam ho va zawn ho dan ngaihtuah ngai ni hi tih khan chuan nizan lamah te pawh VC lam te pawh sitting kan nei a chuan YMA lam te branch lam te pawh an ko va. Tichuan kan han sawi ho va, vawiinah hian Hmarveng Branch, a branch area neitu ten ti tawp chhuahin kha si unau te nen han zawng leh sel a tih kha kan thu dah dan leh kan han rel ho dan kha a ni a. Tichuan kan han kalpui ta hei hmun hniah kan han inthen phawk a, tichuan kum upa lam te kha chu thingpui te lo lung ula kan tia kal hram an han tumna chungin kan awm tir thei hram a tichuan Khi mi tuna a ruang kan hmuhna mual leh tuna hei ve thlam chhak lawk mual hi tuam ang tih kha kan han ruahman dan chu a ni a. Chuan kan han tuam tan a, a kal tur ang ang keini phei chu a tawp lama kal kha kan nih vang hnung lama kal kan nih vang khan kan kalna tur hmun pawh kan la thleng hman lo va an han hmuh zui ta mai kha a ni a. He ni maw? An hmuh hun hi dar inzah vel nge niang? Ila. Dar 11 leh a chan ve a la ri lo deuh hrep mai thei. Chuan maw a ruang an lo an an va hmuh danah hian eng nge rinhlelh tur awm chi te a thih dan velah eng nge ngaihruat dan vel in nei thei em? Nei em em lutuk lo a chhan chu ah tlemin eng nge ngaihthlak hre awm lo tur a ngai la a ruang a lo chhe ve deuh hlek tawh bawk nen han khawih chet mai chi kha a ni bawk si lo va police lam te khan an nghak a lo han in en chian a lo han tih vak a kha rem si lo va chuvang chuan kan police lam te department lam te kan han nghak tawp kha a ni a a hriatthiam a har khawp mai e thenkhat phei chuanin an tia rul te phun a chuk a ni mai lo maw a taksa lang chin te kha a hring duk deuh rut mai a ten e ni maw chika aw ka hrethiam chiah bik lo In va khawi chingam awm si lo va, a khawi lai nge hliam te nei em tih te pawh kha in la hre mai awm lo nga tawm. Police inquiry report vel atang lo chuan a thih dan tak hi hriat a har ang a. A hmu hmasa tu ten an va hmuh hian engtin nge a lo awm, a lo mu nge nia engtin nge a lo awm. Mu chiah lo, a thing thi a ti hian thlang lam hawi hawi thlang lam hawi zawng khan tichuan a thing thi a a ke thlep a chuan Chhak lampangah tian a ipte hi delh chiah si lo hian a eng zawngin dak deuh si hian awm a, mu han tih theih chiah pawh a ni chiah lo. A chhan chu zangbawr vel khan lei kha a dek vek lo, tawp vek lo niin a hriat bawk si a. A nih chuan a kalna velah chuan hrui zam han inbah awh theihna ang chi a awm reng reng em? A awm chi. Lem lova a chet sual mai theihna tur ang chi kha chu awm awm pawh kan hre chiah lo. Chu chu hnu hma eng emaw ni te pawh kha awm mai a awm mial em tih te pawh khan an han en thuak thuak a a awm lo chu an han ti a chung vel chu a ni e. E a lawmawm lutuk e hun tha tak min pe a. Aw ka lawm e. Khawi lai vel khi nge niang tuna. Helai piah mual ah. Umm heti lai heti lai mual liam ah hian ni maw ti lai thing pakhat san bik na mual liam ah hian a han hla lo ni maw khilai kawr chho vel ah khian ni maw a hla lo a a chho e ni maw ale ale helai hi ni a umm tik pawh ni lo ngai lo duh. Hei hi Pu Mikia Pu Mikia thlam chu a ni a hei hi nichina kan ngaihthlak tur ang khan. An luah thar dawn a an sak thar ve a ni a an nupa in an kal a an thian didin a an hruai tel bawk a a zia lo khawp mai. Hei hi Pu HK Zawl hming thanga Pu Zawl a ni a tunah hian Hmarveng Branch YMA ah hian Vice President ni lai mek a ni a Pu Zawl tunah hian kan zawt nghal mawlh mawlh meng cheng a hun a rei loh nan tuna Mikia ruang hi engtia suang bawl nge in tum a engtin nge hmalak in tum chhoh postmortem vel te leh tilai a vui programme leh eng emaw velah hian. Kha kha min hrilhfiah thei deuh em? Aw, a lawmawm e. Nia, hei hi a YMA ang kha zawnpui tur khan min han ti YMA ang chuan tihian kan han zawnpui a, member te an tlawm ngai tihian hma takin kan han hmu a, a lawmawm a. A ruang han sawngbawl leh a vui tih vel hi chu anmahni Khasi hian welfare khan an nei a. Hemi ah hi chuan YMA hi kan inrawlh teh chiam lutuk lo. Tichuan anmahni khanin engtin nge a vui programme ang chi te vawiin a tih tur nge ni a, lumen tur nge tih teng te kha chu kan YMA ang chuan kan hriat pui lutuk lo anmahni thu thu nen chu. A awmzia chu Khasi ho hi YMA ah hian An awm ve lo tihna Awm ve lo tihna pawh ni chuang lo a, ka hriat dan chuanin a YMA ina kan va buaipui ang chi tho pawh hian awm a, marawh chu Khasi welfare ang chi tel hi chu hetiang ah hian kan va inrawlh tam lutuk lo deuh a ni. E awle awle a lo awm a, chuan zaninah hian lumen a ni nga tawh. A chu taka chu nia keini pawh hriat thiam harsa kan tia kha kha lumen a ruang han te han en hi chuanin eng nge ni han zuk lumen pui chi lutuk tur ang chi phah pawn a lang tawh lo a chhiat deuh tawh avangin. E a rim pawh a lo chhe tawh E a rim chhe tak a ni. E ni maw. Khami a nih avang khanin amaherawh chu tiang a lo nih takah chuanin A chhungten min lumen pui ro tih kha chuanin a welfare lam hotute thu thu ni tura kan ngai. Awle a lawm a mi. Chuan postmortem hi vawiin an la hman ang em? Hei hi damdawi in lam danah hianin ni en chhungin tih teng te pawh kha awmin ka hria a, chungte pawh chu chhungte leh a welfare lam leh eng nge nia doctor lam te inbiak dan dan te pawh niang chu. A hei a chiang e, postmortem a ngai lo e teng te pawh an ti maithei a, marawh chu postmortem ngei ngei tur ang chi an duh a nih kha chuanin Anmahni leh damdawi in lama doctor te inbiak dan tur angah kan dah. Umm a lo awm lutuk e. Chuan vawiinah hian hemi Mikia a bo a thu kan hriat khan branch YMA ang khan hmain la khan niin ka hria a. Kha kha hnatlanga thawk chhuak te kan thahnem ve em? Nia, nizan khanin VC te nen khan emergency joint meeting kan han nei a. Chuan YMA min rawn tih ang khanin vawiin chu branch mal angin han ti phawt ila Mizo danah ni sarh inzawn tur a nei tho a, vawiin chu branch Hmarveng branch in bul han tum phawt ila kan ti a, tichuan kan han kal a, marawh chu min tlawm ngai hei branch dang hmel pawh tam tak kan hmu a, khaw dang atang teng te pawn a lawmawm kan ti a, tichuan hei hma takin kan han hmu a, mi member te inpekna a lawmawm em em a ni. In hmuh kha dar engzah vel chiah nge i hre thei mai em? Nia, heti lai atanga hmun hnia kan han insem darh khan dar 11 bawr vel a thlam atang hian kan han chhuak tan a. Tichuan rei lo te khan hmuh a nih thu khan rawn phone mai a. Dar 11 leh chanve bawr vel a ni ang a. E a ni maw? In zawn in zawng rei lutuk hman lo a ni maw? Nia, zawng rei hman lo. Keini hi tilaiah tlema Kum te lo tam ve deuh a min han ngai a, thingpui lo lum rawh u min tia. Hmunah kan han thu a, sana chiah chiah kha ka en lo mar a, chu ka ring ṭhel tam lo ang, 11 leh chanve vel a nia. Ale, a lawmawm e, hun ṭha tak min pe aw. Ale, lawm e. Kha si welfare ah khan nihna in nei em? Eng engin nge awm pu sikil? E committee member maw? Chuan in ni vek em? Tu maw mikia u? E a ni maw umm heti laiin pu MK a te Vairengte join yma president pawh a rawn thleng thar ang khawp mai a hei a zuan a zang khawp mai tlangval fit rual tak mai join yma president kan nia a thlamun thlak thin khawp mai heti lai hian pu Mapuia te kan sawi tawh ang khan Marveng branch tuna Mikia awmna branch secretary te an ni. Tunah hian nichin a kan sawi tawh ang khan khi lai chhak khi a ni a miki a ruang an hmuhna kha tunah hian mi tlawmngai ten a rawn chhuk thlak pui mek niin kan hria a tilai hmunah hian an thla bawmna ah hian kan lo nghak a ni. He tilai hian umm yma tho ania Young Muslim Association ni tawh aw an ni hi yma chi khat an nia an rawn tlawm ngaiin an rawn chhuak ve a ni an ti tha khawp mai hei Mizo rilru tak hian pu ve a tih lai ho chu an in huan nei tlang an ni a a then hi mi huan a awm. Thang hnih khat lian em tilai phai lei leta awm tawh te an ni a chuvangin tilai huan nei te chu an in ngaina hlawm khawp mai a chhungkhat ang tak eh chhungkhat ang tak tak hian an awm tlang a ni hei hi a thlam sak thar chu a ni a umm pun mikia eh hei thlam a nei nuam khawp mai. Umm hemi a thlam thar luah luh pah a an nupa leh an thianpa pakhat hruai kal kha an nia an hnathawh zawh tawh hnuah pan hnah lawhna tur maw a zuk a va lan tih kha mau umm khami lakna hmunah khan a va che sual ta kha a ni a a zia lo khawp mai ha e nikia. A eng tur nge nih? A cousin chuan heti laiah e piang hmun mai nih e a nih chu umm a zia lo khawp mai tlangval fit lutuk mai hetia an thi ringawt mai hi hriatthiam chu har ve a ni. Heti lai hian Pu MK a join yma Vairengte join yma president a awm a ani hian enge tuna kan ah dinhmun engtia ruahman engtin nge ruahmanna an siam zawt ila a chang e Pu MK tunah hian engtin nge ruahmanna in kalpui dan hi. Nia ruahmanna hi hrethiam a har a tunah hian chhungte leh kan police lam te hian dna forensic kha tih an duh si a chu Aizawl lamah police lam hotute ka tiang rawn la tu tur sample te kha an chah mek a dar tum hian rawn chhuah hman an tum a chu chu kan ngaihchan a ngaih hmel a postmortem pawh hi. Zainah chuan tih theih loh mai thei a, hetlaiah chumi an lo thlen hun thleng chu kan lo nghah a ngaih hmel a, ruah pawh hi an rawn thlen hma chuan ka khawihsawn theih hmel lo va, a awm tawk te pawh kan insiam ang a, hetah hei tunah hian engtinge kan kal zel dan tur a laia hi tunah welfare lam hruaitute rawn thawk tha dawn a, khitah ruang awmna atangin helaiah branch hruaitute nen an han la sawi tlang dawn a ni. E ni maw ani chuan tun dar thum vel a rawn chhuah theih chauh chuan dar sarih dar riat vel an rawn thleng thla thei dawn chauh tihna a ni maw a chak deuh an rawn kal pawn a nih chu a nih chuan zaninah kan post bawr thei e kan post mortem thei dawn lo tihna a nih chu tawh khaw en zan thimah chuan an ti duh thin si lo va a zia lo hle mai a chuan tilaiah hian in lo nghak tawp mai dawn tihna a mi a hmunah hian engtin nge ruahman na in siam. Aw helai bawr velah hian hei a cham a nia tuna khi helai bul vel hi hei RV ve deuh a nia helai hi helai hianin kan lo nghak ang a amaherawhchu a ruang bul velah khi chuan awm tawk chu awm reng ngai dawn a chutiang chuan a inthlak kual mai ang chu. E khiti lai a ruang awmna khi han chhak ang reng si a chuan khiti laia awm pawl leh tilai lo awm nghak pawl a chhawkin ah a nih tak chu a lawmawm e chuan tilai hian chutiang hmun vela rawn thlen daih dawn chuan tlangval tlawm ngai te ei tur ei rawngbawl mai te hi ruahmanna in nei em? Chu tak chu nia tunah hian kan han sawi khawm ila kan tih kan welfare hruaitu ruang khita awmna atangin rawn chhuk dawn a te nen te han sawi khawm ila kan tia engmah kha lai tak kha kan la siam thei lo a dar kua daih chho bawr vel a nih dawn chuan inthlak zawng te pawhin ti kual mai ila te tih te chu awm thawm a chu thuthlukna tak kan la siam a hla lo a tawrh chaw in ti hian lirthei nei tan chuan chaw ei a han haw zawk a kal leh mai te pawh kha ni ruahmanna tha tak chu ni ve thei tho a ni awle nakinah welfare ho nena in rorel zuah kan inzawt leh dawn a ni aw awle hun tha tak min pek alawm e. E phai duam lam atang te pawn Pu Rema te an rawn chho a nih hi. Pu Rem engzah nge rawn chho thei chau? E i rawn chho i hre chiang chiah tawh lo maw? Pu Pazata te an rawn chho ve em? Pazata te an rawn chho ve em? Pu Pazata te. Aw Pu Padoka te aw. Khawnge an awm a? E ni maw? E Khasi welfare Khasi hi an lo thahnem ve tawh a ni ti lai Vairengte khua leh chheh velah hian maw hei in ho hlim tham kan nei ve tawh a ni Vairengte Khasi hi a khaw dang ho hian an lo hrethiam lo thin a tilai khaw chhung tan hian an hnawk lo khawp mai a. Mizo tana a rawng a suahsual rawng bawl zawng hian an awm lo va kan mamawh em em mai pan hnah te leh thil dang dang hi anmahni hian tian huan te neiin an thar chhuak a Mizoram chhungah hian tam tak hi kan thawn lut thin a ni. Umm saw saw ti lai saw kan hmuh angin hei hi mikia thlam kha a ni a umm tuna kan awmna hi. a chhung tena heti laiah hian mau sa tura a kal helai a kal lian hi an hmuh tawpna kha a ni a chuan hei ti laiah hian kawng a awm phei a hei he ti lai khi mi hnarah khian hei eh awm an la awm em in chau tawh em chau vak lo em aw khawi atangin rawn kal a. Vairengte kha si veng tain maw eh an fel hlawm a ni aw kha si welfare ho hi a hmunah khan an kal ve dawn a ni a han la a han hla ang reng phian mai a pu siama nen kan kal dawn a ni siam khawi lai vel khi nge an tih kha khi lai eng aw. A zuang ngaw a e tilai zuang hnai teh hi maw e an hnaih loh an hlat loh chu a kawng kha awi an ti mi kha umm umm hei hi umm kan ang kal dawn a ni hlat loh chu. Khawngai Mizo tlangval a hmun thlen loh te chu a hei heti lai hi dil a nia mahse fur lai a nia tui a awm miah lo a eng awmzia ni an kar lo mawni an tui kawng mikia thih dan hi hrethiam har khawp mai a amah a han kal chho niin an sawi a mita hmutu ten leh a ram riahpui ten ramah hian rul hian a lo chuk anga che chang thei tawh lo hian a lo awm nge mawni dawn ni tih te pawh rilru a awm a amaherawh chu rul chuk khi chuti mai a na nghal zawt zawt pawh ni lo mai thei then hi chu ka hre thiam chiah ve lo a rin dan pakhat ve a ni tilai lui hi kan tur a awm a tilai atang hian khi laiah khian kuhva huan a awm a tah chuan luh luh chho tur an tia a peih awm lo hle mai a. an chho khawp mai umm a tulna avangin a hmunah kan kal dawn a ni ka channel lo thlir tu ten in lo hmuh duh takin in tan liau liau ka han chho dawn a ni hei heti lai hi kuhva huan chu a ni a umm helai chhak lawkah hian nih hmel ni sawi danin. Tah hian kan chho dawn a ni kawng hi a lo bel tawh khawp mai kal an tam tawh bawk a mahse umm heti lai hian ruang zawn thlak tur a nia chem ringawt kan keng hlawm siah a rem lo khawp mai sai sai thing hnuhna kawng a ni ringawt awm leh a harsa khawp mai nal si. Tiang kan la chho zel a hahthlak e. Khi ti lai deuh khi nia. Kan thleng chho tep tawh a umm an tawng ri pawh hre phak dawn a ni eh tlangval chhana te ho an lo awm a te te eh vai eng te tlawm ngai mi tlawm ngai hir mai umm chhana rambo chu rambo fapa kan hriat dan tur chuan mi tlawm ngai tak a ni khawiin kal dawn. Tui kan zuk in dawn. Eh. Tui in tur engmah awm si lo. Awle awle. Rawn chho leh ru aw. Um an tlawm ngai ni ni ho hi maw. Um an fel khawp mai. Pa hnah kung pa hnah kung la hmu lo tan hei hi nia hei thingah a zam chho hi um sawti lai pu siamana lakha khawi tilang teh um. Hei hi nia he kung chu heng hi ni tihian khi khi tilai khi tihian a zam a eh pan hnah hi engtin nge a kung a awm tih la hmu lo tan chuan a hriat theih dawn lo a ni hei hi a thingkung hi ni lo in hei thingkung a zam hi pan hnah hrui a ni pan hnah kung kan tih ang chu mai a. Heta sai hmar thur tam lutuk a hnungah nen hmaiah nen hai ri hai vangvat hi ka la kai miah lo a a kai tur ho hian kai zo tawh aniang khi khi ti lai deuh khi nia a rim chhe tawh khawp mai a miki ruang hi han chhoh hnai pawh hah lai tak chuan chak awm lem lo khawp mai a thlen hmain hahdam deuh hlek ila a tha in ka hria. Kan thleng tep a ni tih hian umm khi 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 ti lai umm ti lai hi ni tawh a ni a rim pawh tlemin a nam deuh tan tawh a ni ti lai tang pawh hian kan chho chhin hrim hrim ang umm khilai khi a ni tawh a hei an thleng chho hnai tawh a a rim pawh a chhe tawh khawp mai ti lai chu umm a rim a tak ngang tawh mai garbati an chhi tel in ka hria garbati rim nen a in mix kual vel a ni umm mizo pa takin a hmunah thil rim chhia te chu a lo awm loh em e umm chawlhna chu kan thleng chho tawh ti hian a ruang hi saw saw ti lai sawn a awm a. Umm tunah hian forensic lampang an rawn kal dawn an tia kan la khawih che leh ngam tawh hrih lo a ni tichuan a ngai ngaiin kan dah leh hrih a ni. Hei hi Pu Marusa a ni a tilai Pu Mikia ruang hi a hmu hmasa ber tu a ni a tilaiah hian engtin nge eh A hmuh dan te, a hma nia an lo zawn dan te, tilaia vawiina a hmuh dan te engtin nge a lo awm tih te kha zawt ila a tha nge. Pu Marus, eh a ruang hi khawi atang nge i hmuh? Eh hetang hian hei hetang ah thing thing tu saw awm saw dum deuh saw tilai saw ka ding a rei lo te ka bih pah a ka bih kual a tihian amah kha ka hmu ta a ka hmuh thut i va hmu mai thei mi a lang chiang em aw a lang chiang lo a mahse a kawr kha a rawng a dang bik a kha hetah hian ka va hnaih ta a ni hemi kuva bulah hian hetah hian ka en ka en khan amah kha hemi kuva bulah hian kuva bul atang hian i va en a hetah hian ka va chhoh khan ka va chhoh hnai khan ka en ta a ehe Chuan mi thawm tlang lamah sawn an kal a, ka au vak khan chuan ka thianpa Philmona he mah hian awm a, ka au ve leh thung a, chuan ka au vak vak khan lo chhuk a hetang hian mi zawng zawng a rawn chhuk rang theih ang vek a ni maw. Chuan a tir chuan a hnim viau awm se tila hi tiraw tuna a fai ang hian fai dawn si lo va. En duh a tam a duh vang khan a lo fai deuh hlek hi. Umm a nih chu. Chuan ahh engtin nge a lo awm a tih hian in va hmuh hian engtin nge a lo awm? A thu ang deuh khan ni mai. Aw a thu a eh lei kha lo ngheng deuh umm awn deuhin a lo thu ni maw lei lampang awn zawngin tawh umm zangthal lek lekin a thu tihna a nih chu tawh eng nge i va hmuh chuan engtia thi nge nia i rin deuh hlek rin dan te i nei em? A sawi thiam a har kai tan chuan a chhan chu ka va a chiang deuhin khan ka va en kual lo a mah kha a hmel kha ka hmuh khan Mi hian ka au vak a, hetah ka hmu a ti a, an lo chhuk ve. A ni maw? Chuan Nimin lamah te khan tilai vel hi kan zawng te kha an tia. Aw hetah hian mau karah hian kan thuk thla maw? E i kal ve tho maw tilai hian? Hetah hian kan thuk thla mahse helai ah hian kan kal lo ta ni. Aw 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 a ral lehlam mau hmunah sawn in kal ni maw? Tah kawrah kan va thleng leh ta a. Chuan vawiinah nawn leh tur khan hetah helamah hian kuva kuva huan vau hian a rawn dap chhoh ta ni. Chumi chu ka chhoh khan ka hmu ta ni. E a nih tak chu nih tak chu i hmuh ve leh khan midang kha i au ta tihna a ni ta rawh a nih chu nih chu awle a lawmawm lutuk e aw hun tha tak mai min pe a awle hei hi Pu Bawienga a ni a Khasi welfare ah hian vice chairman tur a ni Pu Bawieng umm a nih hi a thil hriat dan leh hmuh dan te an hmalak dan te tawi te kan han zawt veng a lo ngaithla ila tha nge umm Pu Bawieng Chi bai le aw. Hei vawinia in buai khawp mai tih kan hria a, nimin te nimin piah atang tawh te in a hei vawiinah Pu Mikia ruang ti laiah kan hmu a ni a. Engtin nge Pu Mikia a bo tih in hriat atang khan welfare angin engtin nge hmalakna in neih dan hrim hrim kha khawngain min lo hrilh ve ta che. Hei ram ka riak a maw? Dar riat leh chan ve kha min lo phone a, Mikia bo e an ti a, ka awih lo lutuk a, mahsela Aw, a bo a nih chuan chawi kham law law ka lo chhuk ang che dar kuah ka lo chhuk a, kha atang khan warfare vice president ka nih angin kan zawng ta a, mi 30 vel riah zawng zawng kha ka pun khawm a, ka phone kual a, chuan kan chhuk ta vek a, thlamah mi 30 vel kan awm a, zan kuai kan zawng zing dar nga thleng kan zawng a, chuan. Ei zan khuain zanah te in zawng tihna. Chuan chumi zawhah kan lungawi lo a, warfare in kan president in tinge kan ti ang a ti a, la post lovang la hrilh lovang a lo haw tak chuan zah thlak ka ti a. Chuan dar ka tum dan phei phei chu zing dar kua velah kan hmuh loh chuan chumi zawhah Khasi warfare te kan post anga kha post anga kan zawng dawn nia kan ti a chuan kan president pawh aw a ti le a ti a chuan dar sarih tang kha kan zawng leh a dar riat thleng chuan kan haw khawm ta a chuan an post ta a chuan mite kan nghak a chuan a chhung leh Warfare te tangin tihian warfare hlangin zawng phawt ang u kan ti a, YMA la ti buai hrih lo ang u kan ti a, chuan kan zawng ta a, kan hmu lo a, chuan nizan khan kan president khan a ni min tlai khan lo haw la i kawm ang inah a ti a, aw ka ti a ka haw ta a, chuan nimin khan VC te nen ka inkawm a, VC ka inkawm zawh ah khan chuan VC YMA te pawh VC te nen inkawm a, chutia nih chuan Naktuk ah chuan a pum huapin ni lovin a branch angin leh warfare in kan zawng phawt ang a. Marveng branch leh welfare ten maw? Chuan kan zawng ta a, hei ka tupa berin kan zawng kan zawng a, kan tupa berin a lo hmu fuh a, hei a lawmawm khawp mai a. Mahse ka rin aiin mahni lawk ah thawh leh ni dar thum leh chuan vel te tang chhuak kha tunah kan hmu a, a ruang hi set hneh khawp mai a. A sawi dan chu har khawp mai hei hi chu chu ka sawi thei nih se. E a lawm hle mai i chungah kan lawm lutuk e aw. Hei ti hian mi tlawm ngai ten a hmunah a ruang an lo la thut chilh a tunah hian Aizawl atangin kan sawi tawh ang khan forensic mithiam te an rawn chhuk dawn a ni a dar riat atanga dar ku inkar vel an rawn thlen thlak chauh beisei a ni a chuvangin lo nghah rei pawh a ngai dawn khawp mai Pu Mikia ruang hi a hmu chiang te leh a hmu hmasa te nan sawi dan chuan a mit pawh hi a rawn pawng chhuak pur mai a rin thu mai mai ah chuan ngaihdan han sawi mai mai ila rul ngan chu ka mawni aw tih te rilru a awm a a chhan chu khati teh tawp a han thih nghal mai kha stroke te a nih chuan stroke te hi kan hre chiah lo a an mit te pawng ve per pur em tih te tir an duk vek nghal em tih te an rim te chhe em em nghal mai a chuvangin sawi thiam har khawp mai a umm tilai a keimahni hei ho ina kan sawi khawm mai mai naah chuan rul ngan hi tilai velah hian a awm thin an ti a rul ngan hian a chuk ta mai mai tih te ngaihtuahna leh rinthuah a awm mek a ni tunah hian. Tunah chuan RV kan thleng thla leh tawh a. A hahthlak khawp mai. Umm. Engtin nge kan hotute hian ro an rel dan hi ngaihchang phei la tha nge. Umm. Kan police te pawh an la awm a. Umm. Umm. Valtea. A then hi zan dar kua vel bawr a an rawn then daih dawn avangin an haw then tawh a te an inchhawk a ngai dawn a tih theih awm lo a tunah chuan ti hian a ruang lo awmpui kan awm ang a a then hi chaw eiin kan hawng a chutiang vel chu a ni. Eirawng in bawl dawn nge thingpui in lum? E eirawng in bawl dawn maw e hei a lawmawm khawp mai mi tlawm ngai te leh welfare te leh serlui bialtu mla Pu Larinsanga Ralte ten ti laia chhuak hah te thingpui na tur te an rawn thawh khawm hlawm a a lawmawm khawp mai. Tunah rih chuan tih theih vak a awm tawh lo khawp mai a kan haw chho ve phawt ang keini pawh chuan zanah forensic ho rawn thlen hunah kan kal thla ve leh dawn a ni kan chho ang aw ka rawn kal leh ang zanah. Hei hi tilai lei let tui luan kawr tui kawng an siam a ni a amaherawh chu hei leihlawn an hmang daih mai a remchang ang reng khawp mai. Tilai hi lui a luang a eee thlam bulah lui nuam deuh mai a luang a a nawm hmel khawp mai hei. Lei la thi tha khawp mai hei kan hmung a heti lai phai khi ti lai phai thlam awmna aw ti lai hi a ni a miki te thlam kha chuan a chetsual a kha hei tarang hian heti lai tlang letliam ah khian a ni a helai chhak deuh ah khian umm tun atan chuan duh tawk hrih phawt anga zanah a tul leh forensic thiam ho mi thiam ho rawn kal hunah kan chhuk thla ve leh dawn a ni umm a then chu hei na tam mai a khitah ruang awmna pawh khan an awm a a then kan chho mek a umm tihian a then chaw in an hawng a. Aw lehkha zawng kha tun tan chuan kan duh tawk hrih phawt mai anga ka channel te a bul atanga tawp thleng a milo thlir sak tu zawng zawng te chungah thil nung takin lawmthu ka sawi e like te subscribe te comment te kha khawngaih milo tih sak ve leh vek dawn nia ni hman nuam tui vek ule.